thil tam taka thleng thin mihring te nuna hlim na te lawm na te za na te lungai na te mase tun tuma thil thleng hi chu thil rap lo tak tak ani ve thunga heng hi kan en haudon ani mi ten an thil tun rap tak tak te an soi rualin tunlai khovel changkang to taka hian thil engemaw danglam deuh hlek te kan tonga ni chuan video a han cover vat mai hi a ol sam to em a heng thil thleng te hi a video in an lo la thlap boka proof thlap ani chu hetianga proof thlap hi a hlo du bik em a atak tia chian em awangin ole leiste ei pa khanin han thurem so la ngai thla chanang o The sunburst flowers calling on warm days overdue, but hei hi nikum October thavela thil thleng kha ni a kanule pale unaute hi Florida tagin Tennessee a kapi lamturin an kala kapi kan inaron omto dona wangin shwayan ni a ri tak motor han chuan vel chu ka peilo wangin kakal ve talawa anron let mai don lo boka ni thum nuwa bak anron kir don lawa mania ina zalen te palo chu nuam don riau hian ka shebok zan ni na ani to a keima in ina ka oma living room a kania ka bedroom bang chu kut pha a ben ri ang deuh mai hi ka sia kan omna hi a thingtlanga then ompo kan nga vaklo ram sa thom ne ka hriat theilo awangin ka tuk vere tang chuan ka en chhuaka tu emoron tlan kan in tlan pel pa a thom ron siam an omem ti ka en vata mase tu ma chu ka hmulona in prank vela mani o kalati shama mase tu ma ka hmulo aduta thil thleng wang hian alom a ma kha chuan ka shil haya makkatia tuna chuan hlo na in minron manta ka kongka ka doorknob chu hon lui tum ni om taka potvel ri ka sheta ka ui pona shewe chiang ani abo nge a ke po ka chi ai chan ka ui bo po video a hian in she theyang thian tam vaklo ka nei te hian ni thei mai angem min prank kan tumaniang ka ti hiala keima in ka om tian hre sia an ni ngei ka ring ka ui po hi abo ngot na chan tur om lo a chan chu thom te kha a chiang ma video ka record chu snapchat ka thona ka thian te pathum ka thona ka video masa hian kong ka bula ka dinga ka record a glass phone record ka tuma ka video hi a top chan chu kong ka hnung lam veranda a hian kong ka kan da li a chuta kong ka zar hlia tura kan da screen chu a in hong lui ri hi ka hre chiang lu tuk ka phone hi ka thau nge a video kala chhali a flash ka ona in hnung lam chu ka va en ta a ka chhuah hian logan chu aron chhuah thut ka bei sei hle a min ron bara khai ka ring ber nim buk kar le thing hnung te kan ena thim hlir bak ka mulo are em bok hetia ka chhuak hi second som panga vel le kanyang nuam ti lo na in min ron tuam ta tlet maya kalu fatanga in ka hria ina chon kalu ta living room a ka thleng chu logan chuan min ron chang ta a ka mu chu ka thotop chepin ka hria kan ina hian a lo ziaron lan tirnan abial no nen anmudun lai thalak min ron thona chubaka he bro police ka watro ti in minaron chang zu ni chu 911 ka call wata ka in kal vek turin miron shil ringot ni khataliama ka video kha ka en le china ka tul shet nunga thlalhim dumin min lo en ring ti ka sia second ray lo te pona ka chwa khana ni a minron bei atum deu tum le cha lo dewang hle bok so thlalhim so mishinga motu emo om lo se chu adum thlalhim hi alang theilo shim he thil ka mu tir le tun thlenga ke en le hian karap da ni alangai ringin ka sia tun thleng hian thil thlengero a om to lova ma se hemizan hian tu emot tak chuan keima in ka om tia sia a
khatia alo omna kha enin ama kha wa mu fu pal taila ka chunga enge thlengang ti ka ngai to hian mirap swal tak se Coming to Chris ania ram hnuai vela biking hinwam ka ti em a kakal kwal vel na sathin hle voi tam tak bicycle khal hian kakal kwal vel thina ramsa chi sang po ka tong thina anma ni pon min hungei thin enga ma min ngai lo min en lia mai zel ke pon nga ya ka dei to a ma se he mini ro hi chu adang lamta ke ma in ka bicycle khal chhuakin ka chhuak le ta a darkar khat vel ka kal to ka in thiara ka bul vela hian thil che ka hria a min hnai lutuk lo na in ka en kwala engma chu ka hmulo ka cycle panin ka in khal le a ka kal le ta tui ka in hnem dewa hemini hian ka zuna chhuak ring maya ka zung le ta ri bok chu ka shele ta a ka ngai to a thil thleng pal chu ani thein ka she to lo engemo tu emo chuan min zui ru chiang ani ka zunna hmuna tang chuan ka en kwal le ta a nim sang tak bula che ka va muta ramsa tu man min ti boy ngai lo awangin mishing ani ngei karing ka mit hi tha hleya mu po ka mu hla thei tu na che ka mu hi yert za sum nga bela hla a omani a chuan ka zuna pianga ri kha ani chuan cycle khal ve lo chuan engtin nge heta a om theyang cycle khal phei se chuan ka mu ngei turani boxi ka tiril ruwa ka cycle ka pan chu le ka mu chu ka mu chiang ta tlang sakei lo ni in sakei te lo om zia shetan chuan ka din mun hi in she chiangang ve me kani ka oi theilo second nga vel le ka hoile ta yert som sari panga vela ron thleng phei manani chu kalama heta chia hian ka fot ka phorta a helai mun hi dama ka chhualo palta kin ti in thil thlen dan mi tan an shet nan ti in video ka karta a stalking me. This is so crazy. Hey, Mr. Mountain Lion. How are you doing? Nice to see you. Nice to see you. I am much bigger than you. I'm way bigger than you. Go! Where are you going? Yeah? See this, Will? There's the mountain lion. There's a mountain lion right here. And he's just staring me down. Okay. This cat is coming back at me. This is unbelievable. There's a mountain lion right here. Right in front of me. heti hian makdeu mai chu ka van nei hle min kal san ve ta ni chu khatia bitum tak mai le chiang em min ena min nai tel lai khan akal ve ta khati lai vel khan ka du chuan ka cycle khan ka tlan theya ma se ka ngam lo ti chi po ni lo ka om ve to pa ka record ta akal bo nu khan ka kal ngam ve ta chi ani he ka hobby ram hnoya cycle han tlan vel po hi enge mo chen ka ti lo pha a tu na ero ka ti tan le to he ni ero hi chu engtika ma ka thegil to lawang
apartment a cheng kani a chhong nia a chungzok a hian a nei tu pa ro pa chenga kei a hnuaia ro phian in dang po nei no lawangin he in ko omna chunga hian a om khat em a kanin kom nge phian le ngal he thil thlen lai hian ro phian kar ni vela omlo tur thu min shila in a chwa san lai ani a zana chuan living room a le khabu chharin ka omna sa a ka ina hian in hnunglam kongka a oma in hnunglama ulsam takin ka kal thei ti hian ka thil ton thlen vel dan tur chuin hrethiam to mayem o le khabu ka chiara are tlok hle pona perpong an richer charingota ka du dan chi ani heti lai tak hian in hnunglam kongka dar thalang khar le hon tol chi sliding door chu chumri ang deuh hian aron rita thut mai azuanin ka zuang thau ngala in hnunglam chhuana kongka ania heta hian tu man om thei ka ringlo rob aron ho ma moni o ka ti hiala ma se ani mailbox zilo ma se voi khat ben rik mai mai ania ramsa mo si halenge moron kal thom ripal te ani ka ring rum ruma ma se va enjian shim kadu kongka dar thalang blind chu ka kewa in chung mu theilo tura kan zar chu ka keu sona pon lam enin pon lam light te ka ona tu man omlo kan khwa hi ral muang em a ruk ru ti vel kan hrengai lo kongka blind chu ka khar le ta a pona tu emo in min lo en ringa moni o tia kan ngai tu thu te ro chuan min ti mur sung thei le khabu ka chiar le a ka chiar le nual man chuan a thling le ta tun trup chu voi khat mai ben ani lawa voi enge mo sa tani kongka glass a ngei mai khan mishing ani ngei ka ring ari chu ka ngai thla ka bula phone kala a ka record tan ta ilo mu em akik zau che ka hong ngal kha tu man lo chuang lo pon light ka ti eng boka tu man lo ramsa takmial po pona kan dek sir te hik en kwala zuang an omem ti ka enama se tu man lo thom dang po ka hreto lo pona hian ka omrei lova kaluta kongka ka kala living room lam chu ka pan ta lawa bedroom ka pan ta dai khuma kamua pona khani nge ka tonzo che kha ka hrethiam theilo tu emo in kongka ron ki ka second khat vel leka akik na ka ena tu ma an lo mai kha ka hlau ve ni tho ka tum to lo ka khuma chuan ka mua Instagram le YouTube te ka en kwal le a chuan ka phone ka da a mut ka tum ta a are em a re lo te a ka ke zone khum bula chuan tu emo thori a tho chuak lam zok ri chia ka hrele ta ni chu tuna zet chuan ka au chuak to light ka on ngal fat boka light ka on chuan tu ma ka ruman omlo ka khong ur hian ka hria ka thorang hle bok thil thleng chu hria thiam ka tuma ka khum hnuai te ka ena ka closet te ka ena tu man omlo ka ri hriat kha ka hre chiang si kong ka kikri ka hriat ang che khan ka hre chiang ka suang to ana ni lo living room a muturin ka in son le taring ngota heta po hian ka thla muang chuang lo he zan hian ka mu mang lo rob lo ho nu hian ka zota he tiang lampang thil eng ma aton ngai lo thumin shila he thil ka ton atang hi chuan thil eng mo thil mak tharau thla sang de hi ka ring ta em mai ni ka ngai event thar hle bok tun thleng hi chuan he tiang lam thil hi chu ka tong ri to lo thung